tun trum chu bepui tui taka kan dan kan lan tir dona a bai kha kan lan tira comment lama tui taka kan ron tilang ve ti a an ti awang khan hei ka siam lok lova ka kang lok lova tun trum chu comment lama thian tena an be sei ang in bepui tui taka kan tum don ani kan pol tur chu hei bepui ani a tomato pahnih ani a hmarcha pui nen chuan onion par mo puron sen ang chi khami par kha kan tel don ani tui taka kan tumanga sangha hi kut pha chen ai sei deuh pakhat hi kan ti noyanga kan tel don ani hemi sangha hi chu tel lo pon atui thawa amai ro chu kan nei rem chan awangin kan tel don ani tel lo pon apoi me alo nia bazar thil te ani awangin fai takin kan sil fai anga tuna chuan fai takin kan lo sil ta ani bepui chu kan sil fai lai taka kan lo chana hmarcha pui laia kan phela tomato kan lo zai boka hi onion puron sen katia puron sen ang chi a hring khamo khami par kha ani zawka ti hian kan san soma bepui kan te nen hen me em ani hemi puron sen ang a hring puron sen par po ni sirangin bepui kana hian a in rem em a puron phek zo puron kan ti ang chi po hi telila a in rem tho ni hi sangha kha ni a kan pot som ani sangha hi a tel lo pon atui tho a kan lo ne kan tel ani hi chawhmeh siam chu uluk angai ta a in ti hang ton tur le vitamin siam chhuak tam tur kha kan ngai tua ve kha ngaia hau tak lutuk si lo khan mo sa hring te han ei ai ma hian chawi hi a ti tui thin ani chawangin tui taka siam kan tum don ani tuna chuan kan thil kan na tur tel kan lo lei to anga chawhmeh kan hi mom lutuk ai chuan a mom tok chauh hian ti ilangin taksatan po khan mom lam kha kan seng lut tlem don ani hei puron sen puron var so thing hei kan her dip ani chuan masala kan thlak tur chu zira le chicken masala nia chuan ai eng nen ani tuna chuan kan chawhmeh kan tur kan lo kang tananga chuan puron sen so thing le puron var kan her dip kha kan lo thlak anga safiak cha hian engemaw dah kan thlak khawtanga chuan makina a hmin dawn hmaya hei zawng hi kan thlak le dawn ani tel cha hian a ring kan han tinam khawtanga chuan onion hnah kha a then safiak cha hian kan thlak ani
chawhmeh kan te hi hei du han thlak mat ai chuan enge ni a tui dan tur a step te hi ngai tu angun ve hi ngai em a chuan ai eng kan thlak anga chuan chicken masala kan thlak le anga chuan zira kan thlak le anga sahriat sa a heng masala te ai eng te han thlak tlor an chi te hi alo ut fata kha khami rim chia khanin chawhmeh pui kha a ti tui lo thei ti kha naupang zawk ten ei rel zir mek ten kan hriat a pawimawh a mipui kan tur chu kan lo thlak ta a sahriat sa em a hian masala te ai eng te kan thlak mai tor ni lova sahriat kan chuang hmui anga mei kha kan hniam anga ti chuan sahriat sali tuk lova ai eng te masala te kan thlak ang chu lo chuan alo ut ta a ut khan chawhmeh pui kha ati kha amo ati rim chia mo thei ta ni ei rel tan tir ho tan hianin heng te hi soi ngai thina video kan siam san ber pawh naupang ei rel zir mek te a kawk deuh ber ani chuan hmarcha pui hi a thak lo ber chi kan tel ani tuna chuan chi kan lo tel tawng chi kan tel anga al hlau tak chungin kan tel khawp tur ani natina a al lo ni chuan a al siam that a har wangin a al lo ro chu siam that a ol ani ti kha kam nu tuk lovin kan lo al phot ta a tir siam te tui tin lo deuh ang vel kha kan lo tel ta a al lo ni chuan a hin dawna kan han tem chin anga kan al le zawk dawn ani tuna chuan sangha rep kha kan telang sangha rep hi chu tel lo pon a tui tho kan lo nei rem chan awangin ka tel ngai nei hi a om kha chuan a tui zawk nei hui ta a om lo pon a tui tho mawng chuan uron na uron par kha kan lo tel tawng a dawn mất cái con tuần trầm chú dầu cắt thara trăng in in các bạn xem về thung à ăn uống khóc mày tuần là chuan kan lo chin u panga azor do ni thil zor chi lam pangkha kan siam wangin kan lo chok le anga chawhmeh siam chu kan soi thin ang kan soi fak thin angin kan chok reng tur ani kan din chilanga kan sin pui pon a bul maya kan om thawang mo kan lo kam zawk te chu in zir zel ni awangin thil hi a chip chiar dewa in siam te hi
soi hi rồi chuyện này tomato kha kan lo thak le tomato na chuan tomato kan thak zo a so ting purun var purun sen her dip kamo kan lo thak nga ti chuan a thak tur ang chu kan lo thak zo tan ui thei khóc mai piang chu sa na zong ain a tui zo ka choi hi ti tui thin ani còn ma chuan để pui hlang tốt hian kan tang thina ma se ka zira ka taste te ya thil chom me a tui dan hai ka taste ti chuan a in mil te hi ka lo thu chua ka siam ka thina ni ngai to na man ve hi angai tu pa ei in hi en kim kan pha te en kim kan ti for kan tak sa na tha kan tak sa ti tak thei thil kha ani awangin nei chiare en han so me kan siam dan ngai ngorong te hi kan lo min thina so wangin ngai to na se na han siam chin han te chin kwal heng le heng hi atu em o tia han ngai to na mana han siam kwal chin te hi a thai em a tuna chuan kan chok me kan lo min ta der maya chok me hi min lutuk ai chuan min khat hian siamila chu vitamin kan ti bo lo ni tuna chuan kan chok me siam chu alo min ta der maya ka video min en sak thin te min lo hlut pui thin tu te chunga hian a tharin lom thu ka soya min la subscribe lo te like te share te view te min la pe lo tan min lo pe ze turin ndu sakna kadila ka som bok teu ni tui takin in lo siam theu don ya pathian mal som theu teu ro se